Off daih rawh aw hei Sairang station ania tunah hian driver ho hei Aizawl lampang driver ho te hian kan ding khat thup a chuanin saw ti lamah sawn gate rawn chhuahna a ni a chulaiah sawnin ahh Sairang lampang ho an ding a helai hi border border kha a nia ah helai hi chuan tukinah hian. Zawng ho dial dial ang u kan tia aw zawng ho dial dial ang u kan tia kan zawng ho dial dial a hmarawh chu zaninah hian kalphung an han thlak deuh a ni awm a ih hetah hian boundar mahni motor theuh a awm tur tih thu kha an han puang a ni awm a kha kha pawi a pawi ang em a nih loh a tha zawk ang em tih kha nia amaherawhchu chu keini Aizawl lampang ngaihdanah kha chuan. Aaa tha vak lo turah chuan Millennium zanga kha ania a eng pawh ni se tunah hian hei mizo lam hei mizo chhuahna hei hi hemi gate hi mizo chhuahna a ni a chuan hemi gate hi aaa I L P ram dang atanga lo kal ho chhuahna a ni deuh a chuan sawtah sawn bus pahnih aaa government of Mizoram transport state state transport. Pahnih an awm a hei hi out parking ah out parking a ni a chuan hetah hian driver ho an ding a sawtah police driver ho an ding bawk a chuan hetah hian auto ah ho hi sairang lampang auto ho hi an ding a chuan he lampang hi auto leh ah englo sumo aw sumo ho dinna a ni a. Tuna kan boruak hi ah train a rawn thleng a eng pawh ni se nia kan han nghak ah ve a ah passenger kan duh ang kan hmu ang em kan hmu lo ang em tih inkarah kan ding mek a ni tunah hian hei hi ah kan dinhmun tunah hian Sairang station a ni mek nakinah a tul chuan ka rawn vlog leh ang umm awle duh tawk phawt ang.